Enge i hlauh a? Hlau hmel ka pu em ni? Umm, enge i hlauh ka tia lawm. Ka hlauh te ka zawng ngam dawn em ni? A nih leh enge i zawn? Hlauh a ni hleinem. Hloh tih tur alawm. Nula ve uaih tawh si. Mahni tawng pawh thiam hlei lo. Mami, ril va ṭam tawh ve. Tukṭhuan ei duh tawh mi? Enge tukṭhuan? Zing chaw, zing chaw, Mizo in zing chaw kan ei ṭhin hi, hei tukṭhuan an ti lo. Hre reng em nih chu, tukṭhuan i ti mi kha, a kan hmeh tur chu mei an bei leh dal maw? Mei an bei a, mei an bai tih tur lawm. Bei ti tawh reng reng suh, bai tih tur. JK nen chuan vawiinah chuan in chhuak dawn mi? Nachin kha chuan kan inhmu a, sam kan hmet phawt a, ka lo phei ang a ti. Nachin a? Nachin tih tur lawm, nachin an ti ngai lo. Chu bakah mipa in sam an met ngai lo. Lu met tih tur, hmeichhia an sam an tan thin. Hei message min lo thawn lawm, kha han chhiar teh. Hei eng chung nge? Ka chhiar thiam lo e a, nangman han chhiar teh. Ka hman tep tawh, khawnge ka lo nghang che a ti nih hi. Mizo tawng pawh a thu thiam na nge? AOB zir that leh ngai nih kha. Mizo tawng kan hman dik loh te hi tawng thar chher chhuahna ni lovin tawng thih theihna kawng a ni. Tawng lam piah leh lam tleu nasat lutuk te, thumal ziah kim loh te hi tawng thih theihna kawng pakhat a ni bawk. Kum zabi tam tak liam hnuah pawh Mizo tawng dik tak hi hman zui a nih zel theih nan tun huna mite hian Mizo tawng hi dik takin i hmang zel ang u.